Chawlhkar thar chibai leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Character Study 43na Josepha Lalisua pa tih kan zirin kan ngaithla ho leh dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Thuthlung hlui lam Lalpa mite kan zir zo tawh a, thuthlung thar tukin atang hian kan kai dawn a ni. Chawlhkar tharah thuthlung thar a inhmeh viau mai. A hmasain chanchin tha Mathaia ziak bung khat chang 16 thu hi lo ngaithla ila. Jakoban Josepha Mari pasal chu a hring a, chu mi Mari lakah chuan Isua Krista an tih hi a lo piang ta a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Josepha chanchin leh a background hi hmuh tur a tam lo viau mai a. Kan Bible ah hian Josepha tih hming pu hi mi chi hrang hrang 13 lai an awm a. Hebrai tawnga Yosef tih atanga lak niin Pathianin a thlah te a belh chhah tih emaw, Pathianin a thlah te a ti pung zel emaw, Pathianin a thlah te a ti pung teuh tihna a kawk thei vek a. Chanchin tha Mathaia ziak bung khat chang 15 kan en chuan Josepha hi Isaka fapa Jakoba thlah kal zel ami a ni a. Mari pasal hual lai a hnua Mari pasal lo ni ta a ni. Chanchin tha Mathaia ziak bung 13 chang 55 leh 56 leh Marka bung ruk chang thumah hian Lal Isua bakah Mari nen fadang Jakoba te, Josepha te, Simona leh Juda te an nei thu kan hmu tel bawk a ni. Josepha hi Nazareth khua cheng a ni a. Nazareth khua chu Galili ram chhung ram chuan hnuai lama awm a ni a. Jerusalem atangin km 250 bawr vel emaw laia hla ah a awm a ni. Tin, Nazareth awmna bial hi Zebulun leh Naphtali ram Zentel te Galili an tih kha a ni a. BC 721 ah Assuria sorkarin Israel ram a chhut chhiat a chhut chhiat a mi tam tak ram danga a thiar chhuah hnu khanin chu khawram tawh hnu chu hnam dang tam tak thiar lutin an luah tir a, hnam inpawlh sawp tak khua an lo ni a. Chuwang chuan miten an ngai sang lova, Nazareth atangin thil tha a chhuak ngai em ni ti hial khawpin hmusit takin an tawng khum kha a ni a. Chutiang kara Jakoba thlah kal zel Josepha a lo awm ve reng mai hi a mak ang reng hle mai a. Eizawnna lamah chuan mistiri a ni a, hna sang tak ni pawhin a lang lo a ni. Tichuan Josepha chu a chanchin a hi kan sawi ang khan thui tak kan hmu lo va. Lal Isuan kum 30 chhung rawng a bawl lai pawh khanin a naupan laia a pa hnathawk a pui tih vel te, mistiri siam a pui ni a an han sawi thin te bak kha Josepha hi a chanchin thui tak hmuh tur a awm lo a ni. Thlah tu lamah Abrahama tupa Jakoba thlah kal zel Israela thlah a nihna hi a nunah a lang thin a. A nuna Pathian a ṭihna hi a langsar viau a ni. Judasa khua leh an rawngbawlna ah a rinawm hle a ni tih Luka bung hnih chang 21 leh hnih li inkarah min hrilh bawk a ni. Tichuan Mathaia bung khat chang 19 ah pawh hianin a nupui hual Mari chungchang a sawina ah Josepha chungchang pawh a rawn sawi kai zawk a. Tichuan a pasal tur Josepha chu mi fel tak a ni a tiin a fel zia uar takin a rawn sawi a. A piah lawk chang 24 ah pawh hianin ama fa pawh ni hlei lo. A nupuina nau a lo paia chu a fa nih lo awangin mualpho taka siam emaw thinrim taka in break aia tiin chutiang rilru pu lo chuan ngawi renga then fel a tum a ni. Chutiang ang chuan patling rilru na taka awm hun lai pawh a Pathian ṭih mi a nihna lantir ṭhin kha a ni a. A nupui hual in nau a pai a ni tih a hriat hnuah a ruk a ban san a tum lai khan Pathian remruat leh duh dan te hriat tir a han ni ta a. Chutah chuan ama lamina a tum dan chu sutin Pathian duh dan leh tum dan chu Amen a pe thei ta a. Pathian remruat leh duh danah a innghat thuk ta hle a ni tih kan hmu a. Tichuan, Josefa chu a muhil a tho va, Lalpa vantirhkovin a hnena thu a pek ang chuan a ti a. Tichuan a nupui hual Mari chu nupui atan a fa ni lo pui a pai chungin a nei ta tho va. A chhan chu Pathian thlarauina a pai tir a nih avang khan Pathian a ṭihna leh a zahna avangin a mimal duhdanin a nung thei tawh lo va. Pathian duhdan chu a lo ṭawm thiam ta a ni. A mimal duhdan bakin Lalpa thu angin a ke a pen tawh tihna a nih chu a ropui hle mai. Tichuan, a hun tawp lam chungchangah hianin thil hriatchhian a har viau mai a. Amaherawhchu Josefa hi a chanchin hmuh tur tam lo mah sela, Isua an man lai te, an khenbeh lai te khan Josefa chanchin leh thawm riva leh a rawn inrawlh te ral atanga a lo thlir tak ngial pawh sawi tur leh hmuh tur a awm lo va. Chuvang chuan mithiam tam tak chuan Lal Isua puitlin hnuah a chanchin hi a reh tak riau avang hianin Kraws-a an khenbeh hma emaw an man tir hma ah daih tawh khan a thi tawh ni ngeiin an ngai a, ni lo selang chuan a lanna hi awm ngei turah an ngai a ni. Chuvang chuan tu khaw hriat lovin a thi tawh ni ngeiin a rin theih a ni. Tichuan Lal Isua chu a pa tel lovin a nu hovin hmeithai dinhmun te pawh an lo luah ve tawh reng a lo nih hmel riau mai a. A nu thlir reng laiin mihringte inchhungkhatna chungchang Lal Isua'n a rawn sawi te hi a ropui em em a. Chutiang chuan a hun tawpah a nupui fanaute hmeithaia kalsanin Lalpan a la ta niin a lang a. Helaiah hian zir tur tam tak kan nei a, Josepha hi Lalpa leh remruatna a innghat zo lutuka hi a ropui em em mai a ni. Khangte kha Josepha chanchin atanga kan zir tur leh kan hmuh te a ni a. Hetiang hian kan nun atana zir tur ngaihtuah zui ta ila. Josepha chu sakhuana lama Israel fate thlahtu bul tumtu Jakopa atanga chhiarin Jakopa thlah kal zel a lo ni a. Pathian rawngbawltu leh Pathian ṭihtu Lalpa hruaina leh a zirtirna zawh zel thin mi a nihna a nunah hian hmun tam takah kan hmu a. A dam hi rei lo mah sela a nun erawh a awhawm em em a ni. Vawiinah hian kan zir atana pawimawh ka tih chu dam rei ringawt aiin nun that te hi a duhawm zawk a ni tih hi hria ila. Damrei hi mitin duh leh chak chu a ni ngei mai tuman thih chu kan duh hauh lo. Mahse, tha taka nun hi chu tlemte chavin an tum thin a ni tiin John Haggis-a khan a lo sawi a. Chuvang chuan vawiinah hian damrei ringawt te pawh hi awmzia awm chuang lo va, kan dam chen chen Lalpan kan tana khawvela kan hun a ruat ang chen chenah hian Taima tak leh awmze nei taka kan nun kan nun chhuahpui hi a pawimawh em em a ni. Mimal leh hnam ang pawhin Bible nunpui si lova hmui chauva rawngbawlna aia chhiatna hi a awm lo tiin Billy Graham-a pawhin a lo sawi a. Chuvang chuan vawiinah hian Joseph-a nun atanga kan zir atana pawimawh em em chu a nunah hian a hmui chauhin a ni lo. Thu tam tak a thusawi te pawh hi Bible-ah hmuh tur a awm lo. Amaherawhchu a nunah hian a takna te, Pathian a ṭihna te, Pathian remruatna a innghahna te hi kan hmu chiang em em a ni. Chuvang chuan vawiinah hian keini pawh Joseph-a ang hian kan dam eng chen pawh ni sela a rei emaw a tawi emaw Pathian thu thua awm tura kan inpek a, kan nunah Lalpa kan dah lansar a. Lalpan kan nunah ropuina a chan zela hi kan tan a hahdam thlakin chu chu malsawmna a ni thin a ni. Kan hun tawp chu eng anga rei nge eng anga tawi nge a nia buai lo ila, kan dam chen chen hi kan nuna Lalpa inpuan chhuahna leh a hnathawh lan chhuah tirna tur remchang atana kan inpek zawh a pawimawh hle a ni. Khangte kha Kan zir theih chin te ni sela, Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Bible-a mi ropuite chanchin kan zirlai kal zelah zirlai 43na Josepha Lal Isua pa chanchin atangin Lalpa thu pawimawh tak kan lo zir leh ta. He chawlhkar tharah hian kan nun kawng min hruaitu atan nangin he thu hi malsawm la min hmansak leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek u le.